kala lut ve thei to MT min zo nem mawangin in chan ve ka har se inbox lama chuwan chon ti hian video in ka siam mayanga content monetization la dong lawa chuan monetization chunga hian content monetization hi la omlo shrimshima a thena chuan others ti hnoya hian chabi te in in loka chuan abo po mani tun la hin abo nem ma abo te tang ka chuan in a technical problem amma a report na tur kan tia khan va report mai turani a thena chuan monetization ti in zia na pia see all tia khen lutila alo mai boka chabi in loka khachu chuan hetianga monetization chunga la omlo ni chuan content monetization mangkhan loila nei theilo photo te video te reels mang te khan loila nei theilo antenan stara chuan i lo te subscription ai lo te ya partner chuan i lo thei ma se minol puina lo kan nei ve te na content monetization a kha chuan lo ila nei theilo hetiang ang ila ni chuan chuan i la chang so la lo i nei thei to chuan your tools a hian content monetization hi alo mayang lo i nei thei dona chuan notification idonga been approved to use content monetization ti hi idong mai don ani chu ilu tanga ti chuan set up to ron ngal mai don ani chuan I set up anga content monetization atang chuan lo i nei thei don ani mai chu lo i nei thei dan hriat na chu ani mai entinge ka hriat tang kha iron tele china in man mo deuh china chuwan chuan heng te hi in lo hre don nia